movie recap clear tu te in zain chibai kabu ka cheu tunruma chuan Korean movie hmunom tak mai kan thlirin kan ngai thlau le don ani tuna lo tran donila tunruma kan movie thlir tura chuan mi papakhat pa kanga lemchan thiam hming thang tak aloni chho tran dan chanchin ani dona pa kanga chuan hausakna le hming thana sang tam tak dongin ama hring tunu ngei poin adu du ein le lei thein a hring nun dam lai a chiar pha theita a apartment man tau taka chengin an nun chuan lewan ram an tong bua ti ila kan soi dik lo shan om love khoilo a chuan a po akianga chuan a manager jo wona chuan zui ve zel thinin a troi om reng thina pa kanga hi atira kha chuan a hmingin actor chu ani ve mo mai ma se role thatak anei ngai lo shima atopa phei chuan film industry lamte chu ban san hial te po atum ve to bokani ma se a manager kai shroina hnuaya nun pa ngai le nuam taka a chuan kai ve thei pha ta a jowun chuan pa kang om dan tur engkim chu a rel fela ngai zong lam ani emo a thil ti tur engkim a rem arwat sak thin ani zan kha chu kanga hian film siam tu te tan in khom buat se a chuan tel ve in lem chan thiam berlo man chu akuta an hlan ve nge a do sana adin lai chuan Mr. kanga chuan thu soin hetiang angdin mun hi achan ve phak alorin ngai lo thu te asoya achan po a ma chuan pacheve tak ni thin ni in hun har sale sheom tak alo paltan to thu te chu mi pui local khom te ma chuan asoi boka mun pakhata hian meicha pakhat so hianin TV a Mr. Pakan loman alo dong lai chu alo enve kara so hian hi Mr. Pakare thei lai ngai zong lo ni to thin ania New Year katringin art exhibition nei turin siola alo let ve chi abokani chu zan chu December ni somni pali urlok zan kan ti mai thin chu ani nge boka cho huwa chuan achung kwa te nena Christmas hunhlim om tak mangho tura ho ve chu atuma ma se pa kanga chuan hori lo tura shilin arwala barakal ve tur chuan soma bar pakhat ahma lemchan thiam tak alo ni ma tang to a an local fo to na thina chuan an lut duna zumuna chuan jowuna le Mr. Pakanga te chuan an hun kal to nu an thei hil to ngai lo tur an ton sang te chu soi dunin hun an manga an pani chuan role chang turin audition an lo nei dun to nge hi lo ni in ta chuan final round te po an lo du thleng ve hi alo ni beisei lo tak main Mr. Pakanga na chuan van nei na chu alam tangin audition an nei na chuan hne na changtu ania lemchan thiam hming thang tak le mi te hriat hlo alo ni thei pha ta ani jowun heroine acting lam chu ban san ta dein Mr. Pakanga manager atang ta zoka jowun a hianin a hriat reng thina chu Pakanga hianin audition kha nei talo se chuan chung ko pa ngai tak dinin so hianin en chung ko hlim tak an din thai ngei chu aring to a chu thu a hriat chuan Pakanga chuan kumsom kalta a so hiani alo ti dan te chu a hre chuaka chu thilawang chuan in thenin Pakanga chuan in acting career chu azom zela so hiani po art lam thiam le zola ma son thei turin New Year lama akal zui ve ngal zat bok zumun an chu asan don po chuan Pakanga chuan ho mai la du lovin jowna po chuan no chu ladom pui ve reng se ati hlea ma se soito angin chumini chu urlok ni ani miaw wang chuan jowna chuan achung te keng hun man chu adu ve boxia chu wang chuan Pakanga chu taxi bia amma a hori phot mai tur chuan atir ta zokani car chunga a chuan lai chuan Pakanga chu aroi to hlea taxi driver chu ti pui luamin taxi driver pa po chuan chu tianga lemchan thiam le hming thang turulu tok tak mai urlok ni le ngala a taxi a phur ve thei mai awang chuan van nei a in ti in changsanga in ti hlea driver chuan kanga chu adu thu sam ang nuna nuam takin a hring nun hun chu a chiar a ringa adu du naya lei thei zelani chu a ring bok ma se kanga chuan driver chu lo changin aril ruput mang eng ma hriat pui ve lo thu chuan alo shila chuta driver chuan hausakna le hming thanna chu he khovela hlimna le lung oina in hriat theina tur ani lo ti in alo changa mak deuh mai driver chuan Pakanga chung rila aril ruput mang ta hriat sakni ang mai hian zona a zot thina hun kal to ti dang lam theina pek ni ta se Pakanga chuan engtin nge ati ang ti in driver pa chuan a zota driver chuan Pakangan hun kal to a so hian ni ne na anin then lai hun chu angai tu ani ti sia in
pa kanga hnena chuan driver chuanin hun kal to hnuwa aki le theina tura apui thei dan tura hriat thu chu ashila atuk zinga chuan pa kanga chu in hniam tak thinga siama chuan har chuak lol maya pa kanga chuan a hriat dau na hmuna a om ngot theile a hma om mek no pang pani tena pa tia an lo kawani ti a hriat chuan a ham hein a buai hman hle a chu lo le a hriat chian em thin mi pakhat a hmu chuan a buai zual em bok ani chu so hian ngei mai kha lo ni in tuna chuan anupui ngei mai alo ni reng to chu alo ni a kanga chu ama ina nge ya thule chung no pangte chu a thora liao liao an ni thu chu so hian ni chuan alo shila so hian ni chuan pa kanga chu ni zan lama azu in na sat ema wanga ala har chiang lo zok ni tura chuna ngai ve bok kanga chuan chu mi chinga thil thlen dan chu eng mala she thiam theilawa chu wang chuan jo na chu biak po atum thuaya ma se atlang thei hop lo chumi ani awang chuan pa kanga chuan a apartment lama kir le mai chu aril ruka adan pangai ang tak chun apartment a chuan lu mai a han tuma ma se security guard chuan pa kanga chu alo danga a chan po ani chu apartment a khosa ni ve a hriat lo wang ani kanga chu engtin tinemo chong chung bera chuan a kal theita a combination code mangin akong kharlawin loklat chu hon mai hi an tum ve roka ma se rei ngela tum chin hnu pon akong khar chu a hong theita tlat lo mai an hnuwa me pakhatin akong ka chu ol sam em mai hian aron hong theile sia a apartment chu ru pakhatin aron lu chil ni anga angai ani chuta pa kanga chuan a apartment amoti in alu chila an buai chanta security guard lamte point chutia pa kangan buaina a cho chu awang chuan an ron buai pui thuaya in nei tu pa la chuan in kanga chu anupuya bial pa ni tura lo ngai ve ngotin boruak chu atang thale ni tuman an shelo na chungin pa kanga chuan in lemchan thiam lar tak mai ani thu chu soifia an tum ve ngial thina ma se an ni ho chuan an oi der box si lo reivak lo hnuwa chuan police lamte po in rolin pa kanga chu police station namalak phei ani ta a kanga chu athin rimin aril ru chu abuai hle mai police haute chuan in kanga hnena chuan chu apartment chu an database atanga alan dana po ata ani lo zia chu an shil fia kanga chuan zan khat thil thu leka athil nei engkema chan ta vekani ti a hriat na chuan a thong na hle a so hian chuan ama chu kanga nupui ani thu a soi ma se kanga chuan anupui ani lo thu alo soi let ve boka dik taka soi chuan so hian chu athin rim hle a angai dana chuan kanga chuan in then angiat anga chuan angai mi mai police te chuan lo beng dain kanga chuan lemchan thiam ni anga ain soya wangin ama chuan ril boina de hlek a om nia an hriat thu chu an shila ti chuan so hian le pa kanga te chu an ho dun le ta ni kanga chuan in so hian in na an lo in ya fa ta hial an lo nei chu mak ala ti renga a pasalin voi tam anin kar thu a zo renga wang chuan so hian ni chuan in kanga chu an beng soka chuti lai tak chuan kanga chuan taxi ron tan lai chu a hmua a hma zana thil thengte chu a hre chuak le ta ni jo ne na wan dom zo hnu khan taxi a chuanga driver nen khan in bia in an ti luam kha ania chutiang thil te chu ala shave veka chumi hnuwa nun thar hlaka nungta ani ti te chu a hre chuak le ta vekani in an thlen chuan so hian ni chuanin thuam zen nei lo a soita krenga wang chuan a khak deuh hlaka chuta kanga chuanin a fanu ro hi chu a hreta ani hnena chuan a hriat na a hlau thu chu a shila an kianga a hring nun chu a hriat chhuah theilo thu a shilani so hian ni chuanin art class a kaldon thu shilin an fa te chu ama kanga na lo omri mai tur chuan a shila dik taka soi chuan kanga chuanin naw om chu a pei lova chu wangin so hian ni nena chuan naw om tu la jok mai tur hian a shila chu thu a hriat chuan so hian ni chuanin kanga chu ala har fim chi alo ni tura chuan angai a chan po anin luana man po an la peta theilovani a chumia kara naw om tura mi roite lo soite chu ati devani chu wang chuan so hian ni chuan pa kang hnena chuan zu chu in to lova in chung khur mamo thil leina atana hmang jok tur chuan a shila kanga chuan a hma zan lama thil thlengte chhana chu hriat chu angei atuma chumia wang chuan a fa te po chu akal na hmuna chuan hruai ve zel bok taxi company lama chuan kanga chu akal ta a urlok nia taxi a chuan na chu azota ma se van doi thak takin thok du haute chuanin kanga soi ang hmang taxi chu aum lo thu an lo shil ani
anun thar chung chang hriat adu awang chuan kanga chuan a fa phir te chu thil eng emaw hi azota ro hi chuanin apa chu actor ni ma se alar lo hle thu ashila ro ha point apa chu TV a alo lan chu a me chu achaka kanga chuanin TV a chuan cameo role achangani ti a mu chuan mak ain ti hle ni zana chuan so hiani chuan kang hnera chuan jinglama apartment lama mi ati boy chung chang chu azota chuta kanga chuan nizan khan taxi maktaka a chuan hnuwa khovel danglam taka changa local ani tak thu te chu a soifia so hiani ne na annun chu a than lo nun jok ania ma se driver pa khanin chu a than lo hring nun jok chu apele ta tho sia chu wanga an kiang omle ta ani thu chu a shil fi ani so hiani chuan angai dana chuan kanga thu soite chu abeng cheng ti lo chu eng ma lo mai ni in asia kanga chuan amut thil don lai chuan engkim thlen hnuwa so hiani kianga mutte chu nuam lo ti na riau hi anaya chuti lai chuan a thian pakhat wu hi chuan ron phone in a theatrical performance ti la na tura pui turin aron ngena TV a alan mai ba ka henuna hian kanga hianin theater show mangin sum ala lut ve bok ti achiang ta atopa anin mu chuan kanga chuanin wu hi hnena chuan zowa abiak theilo chan chu azota wu hi chuan Joe na chu tuna hian a movie thara ber promote turin ma ala mek ti asoi ani afia hnuwa chuan kanga chuan a thian pa le a manager ni bok yo juna chu tun huna chuan actor lar tak alo ni ti chu asia kanga chuanin anun le yo juna nun chu a in thak thleng hlok ani ti po a hre chuak bok nikhat chu kanga chuanin Joe na thona agency lama kalve chu aril ruka in chung lama chuan chhavin atopa chuan a thian pa Joe na chu a muta Joe na po chuanin lo la sheve rengin anin belua ma yo juna chuan kanga chu chun ei puya hian a soma an thu soya tang chuan kanga khanin yo juna chu aman audition ane ilaya so hiani zuya airport ta avakal ta ka wang khan yo juna chuan adin mun chu achang ta zokani ti chu asia the chumi awang chuan yo juna chu hlotling zelin tuna an khovela chuan actor lar tak aloni pha ta a cho chhun te anei zo hnuwa chuan an pani in so hiani gallery lama chuan an tlang pheidun ngalani Joe na thu soidana tang chuan kanga hian so hiani zuya wangin audition anei theina hun rem chang tak chu a hlo pha a chu kangan akira zom tura so hiani ne na in thena atum na hmuna alo chuana tak nen adang lam hle chumi hnuwa chuan so hiani nen lo om dunin an nun chu a hma nen chuan adang lam ta zar maya kanga chuan kumsom kalta khan so hiani hi new year ka kalta se enge thlengang ti azota ma se so hiani chuan tuna kanga le afa phir te ne na an nun chu adu jok thu asoi thon thu sei tak tur chu kai toy ta ila zana chuan wi hi le kanga te chuan an theatrical performance chu an lo nei dun ta a chumi zan chuan Joe na chuan so chu alo en ve nge ya ma se amut a chu ema wang chuan an so po chu en mumal thachum theilovin alo muthil san dei mai hi alo ni chumi hnu chuan Joe na chuan a thian te chu zan ri alei sak ta hloma Joe na chuan yu hi chu anga event ru hle a an sing nun pakhat zo ka chuan Joe na le u hi te chu anin du ton em boka Joe na chuan in aka chu an du leya an eina turin a thian te tan chuan an hnut chia kanga teina chuan so hian le a thian te ho chuan party lo nein ama a ration na an kalna chuan ei tur tam tak hi an lo le tel boka kanga hi actor ni in lar lo hle ma sela an veng chen oma nula hote anana na chuan atlana ve hle boka atuk zinga chuan kanga nu chuan an in hi aron tloa ani chu khovel tak mi ai po khan a thazok hlea ma se midang nu ang boka an che ni in afapa in ahna azom lai achol sanani ti ashia chuna boy hlea afapa te chung kwa atlo zo hnu chuan kanga chuan anu chu in lama hole turin terminal lama chuna han thla anu chuan kangan chanvo thatak mai anei theina deal sakin Joe na ang bok khan kanga hena chuan poisa ape boka achung te en kol thaturin acha bokani apa thana da turpang parte leve ngei turin acha boka anu ngen na chuan in kangaril ru chung rilami chu kai thavin apa thana kal chu adu ngai lova achan po apa ne na anin kar chu a that ngai lo wang ni in a than chu voi khat te po atlo du ngai lawani
hun danga chuan kanga chu audition nei turin akal ta a acting chu a tha hle mai ma se auditioner chuan kanga chu zona chian thaberani ti asia a chan po kanga le zona te pahni chuak duna anin kom lai chu a mu fo to wangani ani chuan kanga hena chuan film a chang tur chuan zona aya chang jok tur shilin aman zona chu lo min mai turin an shila chuta zona chu muin an chan chin chu a shila zona an kanga thu soi asia chuan mak ati hlea ma se ani nataka chuan zona chuanin audition chu tlintum ngorin ati bik chuang reng lova a chan po kangan chu rol chu chang thei sela a chung kwa tan sum tam tak hailu thur se adu sak pui ani zona chuan kanga hian audition zoa audition danglak nan hun amang theilawani ti asha thiama zona po hianin anha tho tura mirin tlak amamo awangin kanga hnena a manager na pek chu atuma kanga chuan engtin motakin chu offer chu alo hnola a chan chu anun chu adanglam vek to ni in asia athil tona chuan a be chu adong tran to hle ni atuk zinga chuan kangan so hiani chu a betlang thei reng lo maya gallery lama akal la in class ala to ngai lo ti in an lo soi book si chu lo lea an fa phir te twal zola anin fiam lai chuan boina dang an tok le boka tlailama chuan rohi chuan in kangan hena chuan actor ten an fans ten hena signature an pek thin chung chang te chu azota chuta kanga chuanin afanu hena chuan ming an sign dan thin chu an en tira rohi chuan apa ming sign a mu chuan engtika emo apa chuan lemchan thiam dang tena ming an sign ang buka a fans ten hena ala sign ve nge yarin thu chu asoya lelama roha chu tuala ma ni chawa ain fiam lai chona lo che sual pala hospital lama shuai ngal ani vat bok reilo te nuwa so hiani po chu aron thleng ve ngala kan ria chhuata ka chu so hiani chu convenience store athok reng ti chu ani kanga chu anupuin dora athok ti ashil lawawang chona lung oi lo hlea a chan po chung kwa lu ber ani anga amma chu hril ve nge alo be se wangani kanga chuanin a ATM card a chuan poisa eng ma om lovani ti chu a hre chuaka chu a hring nuna chuan kanga chu a beidong hle a chan po gumsom kalta chung zong khan eng ma ti thei thin ngai lo wang khan ani poisa anei tak lova chuan zona somna chu pomin a manager na chu atran ta a zona chu manager ta na a mu to na awang hian a na chu agenda board sein atrana shooting area po zona chu a boy pui zela paparazzi haulaka alo veng him zel bok kanga chuanin zona hnena chuan film emo advertisement emo lodil chungchanga po ni se thuron apezela kumsom chungte meu actor alo ni na chu mangtang kain kanga chuanin zo chu poisa tam tak a hlo chhuat tir thura achang chuan kanga hianin zo na chu script share turin apui boka zo na hianin script a chiar lo na arei to awang hian omdan han thlak mai kha a thiam to thin lo wang ani pakhata atak tak zoka chuan kanga hianin script han chiar vel hi ape ngai manglova zo na hian script zirnan hun a mang tam lutuka extra te chu a ngak theilo hle bok thin chu wang chuan a ban pha ringot thin boka atopa chuan director chuan kanga hi actor ani thu a hriat awangin he role hi kanga hena hlan atum ta a kanga chu a hlim hle mai an somna chu alo pom ngal mi a ti chuan athil tia chuan thatak le tai matakin ati thina sakor khal chungchanga po an director chuanin kanga chu a fak hle a zo na jok chuan sakor en kolna thatak donga zirtir to te chu akhal ngam thunga amma a anun da nen chuan adang lam hle ni tuntuma chuan kanga hianin acting na chu thatak le te matakina thok zela in lampanga achung kwa te po chuanin a che danal tak tak te chumak kan ti in thiam an ti hle a kanga point chung ko alu ber han ni chunuam ative tel tela achung te po amma ai zongin amma ngain angai ven to ani anun po amma ai na nuam sot to boka hadam takin cho an aya tui bill electric bill te po lak lu pa ngai tak an lo nei ta ka wangin an pe thei to bok ma se hei hian danglam na tam tak athena so hianing event chu hlotanin kangan zona apartment lua tura ruwa man na alo siam phei chuan so hian lung chu a oizan lova so hian chuan kanga chu sum hian anun dan te athlak danglam sakta vek ni in angai kanga ero chuan anin tere te chu thei ngila engkim kalsan to chu adu wang zok ania
so hian chuan apartment thataka in suan lua an in te takte sia deng na satak an lo hnut chia to na chu chan mai adu lova le lama la ka nga chuanin an nupui fanau te ta na thei top chua nun nuam tak pek chu adu ve bok ma se le van doi thlak teu mai hian a ma a alo ngai dan ang kha chuan alo langa event ve reng thawa so hian tan ero an thil nei chu apoi mo ber ani lo chu thilawang chuan an nu pa chu an in hau boi ta a zana chuan ka nga chu muhil theilavin a fa te pindana chuan aluta tuna anun man me ka chuan thil changkang le tha te manga nun sang taka om kher atul ti lo na chu anei ani kanga chuan anun masalama athil swal ti atang chuan a inzir chuak ngala chu nun nuam taka tanga hlatak ni ma se hedin mun hian hlimna apeya chung ko nei lawa ma ni chawa om chunga hausak ai chuan eve trok troka nun changkang vok lawa khosak ve mai thei chu athang jok ani ni karle tha aliama kanga chuan in hmalampana anun hlui engkim mai chu thei ngil vek atum to a jo na ne na an chana drama po munom taka chua thei turin an zo fel thei ta bok kanga po hian fans tam tak anei to a tun thlenga ache that dan hi director po in afak hle an director hian jo na le kanga ta hi position thak dang lam jok se adu thu asoi boka a chan chu jo na hi kanga ain manager ni turin ain me jok nia a shiat wangani chu chuan adin mun chu thak dang lam tirin manager atanga lemchan thiam ni anga chuan an soi ani a hlotlena chuan kanga chhungkwa te chu ati hlim hle a ma se kanga chuan jo na tan manager na chu ala tho sak reng tho jo na chuan best actor award thi adong hlau maya mak ati in alom ve hle chu loman adon chana chuan kanga chu atana mi poimo berani ti a shiat thule atel lau chuan chu loman chu dong thei ani lau tur zia te chu asoi boka kanga hi amaya actor thazok ani thu asoitel sham bok ewat lomna atan jo na chuan kanga chu bara zuin puyatan hian soma jo na chuan kanga hnena next project tura chuan role vacancy ala om thule chumi chu rampon lama thathum vel shooting neya an om angai don thu chu ashila ma se kanga chuan chu tianga rei chu achung te chua san adu lo wangin ahnara kanga chuan na dangzon mai chu aril ruk ta zoka chuta jo na chuan kanga thian nu wu hi kha amangai thu chu asoi chuak ta nge a jo na chuan kanga le achung kwa te anom khom lai a mu chuan a ot ma chumi awang tak chuan adu thu nge in kanga ne na anun dan in thlak dang lam chu atum ta ni in turte anin zo hnu chuan u hi chuan kanga taxia a chuan lai chuan jo na chu aron lama chumi jan chu urlok ni jan kha ania kumkalta a kanga nun in thlak dang lam lai ang chi kha ni taxi chunga alu chuan driver chuan hun tlem te chau ala om ti le kanga chu anun masa a akile don ti a shiat non tir le a chu thu chuan kanga chu anun hlui a shiat chhuat tir thuta ma se kang chuan kirle chu adu to lo chulai mun om ve reng thei chu adua ma se van doi thlak tak main om reng chu a thei tatlat lo mai driver ina a hring nun chu adu dan ang anga herkwal saka wang chuan kanga chu a thin rim hle a thok le khata car chu ading chata chuti lai tak chuan kanga chuan in driver pa chu chuti lai tak chuan kanga chuan in chu motor khal tu chu apa dam lo me kha ani ti asheta a apa chuan kanga hnena chuan a hnalam ringota ril ru alo pek thina wanga afapa atha tham thin lutuka wang chuan a in chir thin zia te chu kanga hnena chuan a soya chu huna chuan an pa fa in an lung a chhedun hle a chan po kanga hianin apa hi athi don ni thleng khan biak po a biak ngai lo wang ani chuta kanga chu hole in afa te chu akua zana chuan afa te mu hi lai poisoi lo em mai chu athli renga chan po atuk zinga lo in her chuakani chuan afa te chu amu thei to ngai don silova so hiani chuan kanga hnena chuan atet laia apa ne na an thalak dun na chu aron mu tira anin lai chi na chu danglam big viau ni lo ma se taxi ya a chuan na khan kanga thil thlir dan le mu thin dan te chu athak tir hloka chungkwa chu eng ang chi apoi mo nge an ni ti a mu thiam pha bokani anin hunung ber tura chu anupui kianga thlamuang taka mu in a hun ton chin chia tlak le nuam tak mai chu aliam tir mai chu angai don ta thawu sia atuk zinga chuan kanga chu in changkang le nuam taka hian lo har chuak ta ma se achung kwa te chu anom ve ta reng lo mai chuti lai tak chuan jo na chu aron lang le a
kanga chuanin so hianina an khua exhibition abuat sei chungchang chu alo zot thuaya jo na chuan chu mini chu exhibition ni to ber ni tur ni thu alo shil kanga chu athusia chuan a chhong hle a chan po khun liam to nuwa athil to na tang kha chuan kum hiala vai aring to a ma se ni khat chi alo la liam ti chu a shiani jo na kalma chuan kangan audition dang nei le turin jo na chu ashila sen sau chu aman atum vek don thu ashil bok kanga chu exhibition an nei na hmuna chu na kalta a hmun a thlen chuan staff hoten lemjek an lo khung khom lai chu a hmuin a thla phang viau tan mai ma se lemjek pakhat zinga athil hmu chuan amit chu an lata zara chu lemjek ka chu in pakhat adu thu sam in angei mai chu ani ti asia chuta so hiani chu aron langhal zota engwanga local venge ani chu azota kanga chuan zam map lo hian engwanga chu in lem chu ziak nge ani anzot leta kanga chuan so hiani chu hmun pakata hian shroin in pakhat so hiani lemje ka mi ang chia chu a entira kanga chuan amu mangram mai mayami ani ti shema sila chu hun chu ashing nuna ahlim lai hun ber chu ania kumni aliam le nu chuan kanga le so hiani te pani chu anin nei le tange nge a anuwa chuan fa pani nein rohi le roha te ania ma se amu manga mi nen kha chuan anin ang lautak zet ani tun tuma chuan so hiani nen an shing nun bul an tan dun to don hi alo ni reng jok sia khati jong kha video karon ti chwa thei te chu ani